in chong sang tak abikin chong som engemaw za chin han satura thiam na ngai chu aro pui hle angti kan hrevek ome kan hriat tam lo ero chu tiang in sang tak hriat tura thiam na le ruam mana fel tak poimo zia te a che vel thil dang ti chelo tura chut fel angai zia te hi ani mithiam te soidan chuan heng in chong sang tak thria na hi engineer na zonga uluk ngai berle ti sual la om ber ani chu tiang in sang thria tur chuan adote te in an han ti puaka veivut khuna satak asiam nen phei chuan chiat group na lo thlengta te po ang hial zo amero chu aveivut leng velte a han tlak fel nuwa kan thria du tak in chau lo cheta a asira thil dang engma chetel lo le khoi buai lo kan hmu nu chawin na chu thatta ka thunun ani ti kan hmu theita ani hetiang chi hi ani pathianin min then thiang hlim na a tho dan chu tiang in sang an thria te chu a hlui to te a che to te an ni a ama a chima thil dang ati chiat lo nan le a hmuna in thazok an sak theinan an thiat thin ang hian Krista chuan kan nun hlui te chu thre in alo om thina pathian chuan kan nun na thil thalo min thria saka min ti bo sak hian uluk takin a hlui le a thalo chau min pai sak thrin nun thar dom zok chu min ti chiat sak tel ngai lo ani pathianin kan nun ti thiang hlimnan fiana te kan paltlang a phal thina chung fiana te chu a har sa in thria lai a puak zot ang mai khan kan nuna har sat na chi hrang te ron puak zot ang te po in kan ngai thrin kan nun chu vaivut khuleng chung ang mai khan nok le balin alanga lau le zak takin kan ril ru te ana a enga tinge pathianin hetiang hi thlena phal te kan ti hial thrin pathianin heng har sat na te hi kan thinlung sak ti tuinan mang thin ma se a hna a chiang em a keinin hre thiam lovin nokle poinuai angin umaila ani chuan a tul tak atum tak kha a hlen thei ani pathian chuan kan nun hlui chuan om lo tak te chu min pai bo saka nun thar ne na min ti chaka min ti nge dan kong a hria ani chu tianga kan thilui em te chan wanga na kan ti lai chuan pathian mal som na kan don te chu ngun takin han en chiangila thil thar duom tak min lo pereng ti kan mu thayang chung thil thar te chu mangai na na satak te do thei na te mi hriat thiam thei na te le lo taka athu zom thei na te nen chu wangin har sat na le nat na kara po ama chu thlir tlatla aman thria ngai ati bak irin hlel na wangin lo ti chiat bel suang che